Olek lo lang nei ta a tun chama kan ei tur chu zong cha bole marcharot le vok chung kan le alu bayanya hei atui alu bai tui ta hian vok sa kan tui ka choma atui nei in ka kanga chuan vok chungi a thin le a thi thun le a chuap le a ril atui le tu a thin
hay ka lalok ka tapos to ka na ka zong tra ka kamlaw de zong tay tuy to ka mo cái trâu cái bụng to lẹ à sẽ ẩm na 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 chọn con xôm tôi làm 좀 이상하다.
ka puara chuan i zon om then ka thaw ka lo chak do na heng lawa zon a chana phone na ka da ka zong bu to lawa chuan ka hria chin chin ka lo changa khoi khwa nge in ni min tia chuan khoi ve nge ti te chuan tunah hian champhai veng lai kan awma chuan in pa lian hian kumeng zar in nei tawh ti te mawm chuanin kumeng zar nge in ni ti te chuan fai zar nge in nei ti te chuan kan pan hian kumli kan in nei ve tawh a pathian zara chuanin fa hi pakhat kan nei an tunah kum hi leh thariat ani mek a chuan ke hi kum sawmhnih leh paruk in junah ka pum dawn a chuan nia rui theih dil kan ti le ti lo thleng khan a awm a zawna kha ka lo changa nia pathian zara tunah ri chuanin engmah rui theih dil kan la ti lo a kuva tak ngel pawh kan ei lo a chuan sadai he hmel ti te kha awma sada phei chu ka pian tir atangin voi khat ma kala hmuam lo hrim hrim a chuan tui bur vel pawh hi kala hmuam lo hrim hrim chuan hei youtube chuan siam tir atangin harsa nei tawk ve thinem ti te nia tlem chu ka tawk ve thina i hmel chheh lutuk media lo siam tawh chu ti ang vel ti kha hi hriam chuan khang vel ti kha awm thina nia youtube channel hi hmel tha te chauh siam tawh ni lo a chhiat te pang kan siam ve thei vek ani chu chuanin shil nan on pawh ngai lo ka hre ve lutuk hei ka tha lo tih ve chu nia pathian min siam dan ania fuke kima kan pian ringot pawh hi ka lawm a ke chu pathian in a min siam dan hian ka lung awi em em mai ni in nupa in hauh boina thleng ve thinem tih te nia nupa karah hi chuanin hei in hauh buai nei chu awm lo theih lo nupa nih tawh hi chuan mahsengin tlawm zawk hi awmila nupa chu a tha ni mai a pakhat zawk zawk hi tlawmila kan dik lo na pawh kan dik lo na chuan tlawm kamila kan dik na pawh chungkaw buai ai chuan tlawm gamna nun neih hi tha a chuanin i khua dik tak khawi nge in tia lawngtlai district ah kan awma kan khua dik tak chu hmunlai ania hmunlaiah hian in zathum kan tling lo deuh ang chuan tah chuanin ka chhung te an awm a chuan unau engzah nge in lih i nu leh pa te an la dam ve ve em tih te unau hi paruk kan nia hmeichhia pathum leh mipa pathum an nia chuan kanu hian kumkhat ka tlin hmai min boral san tawh a keimah chiah hi ka piak hmana chuan kapa nupui an nei a chuan kapa leh tunami kanu hi fa panga an nei a hei chuan a hre chiang aniang inu hron a hre awm em a tia hre awm lo a fel lutuk keimah hi ka thin chia a hei enge a tirah chuan kanu ai awh tu anih vang hian ka ngei ve deuh thin mahsengin ka ngei tawh a tunah chuan ka tana pathianina nu tura min pek ani tih ka hria a ka lawm em em chu ka a hmaa a chunga ka lo sual thin a tika tun hnuah ka ngei tawh ah hian a ṭul lo ka sual hi ka tia mahsengin ka rel ru tur chu hmeichhia tianpui vek ka ringa chuan ka naute an fel em em a min hmangei em em a ka thatloh hi min zawt renga chuan ke pawn ka hmangei a ka rel ru zawng zawngin ka ngei tuah thin a chuan
kanu po e a fel lutuk hei enge are ruwa chelo ru se chia ni law ni chu hei engkim hei a soi tlang ro ta ma se kaka hei inhial bor mai la anua hei kan in horai chu lo ni chu a chan chu hei ke po ka thin chia ma singin ka thin rim rei lo ka thin rim chuan ka thin rim na ka soi chak pop pa ma se hei anua khan anu le sel kom to lo ni chu mo chanin I tuna hian tu nen nge in chen dun tia kanu ka pasal nu u hi nen hian in khata kan oma ma se in hi lai taka kan pinga le lama kanu chu oma chuan ni lama ke ni kan oma kan in dang ve ni chu a chan chu ma ni nu te thazar noya om reng chuanin ei puitlin zer ti lo hara in dan ve a the ang han ei ve lop the ang tho ve lop the hi a hlu a han chu mihring chu nu le pa bula in ngat thei lo hun hi kan na nei do na ni ro puitling put kan sir ve ni chu zong chu ni e